tun tum ka video tur hi a thu le a thalak vel te hi duangin en mil don lova tin ka ron edit man vak lo wangin khongai takin min lo hra thiam ula video han da ve thrim ka du sia a then khatin min lo ngai chang ti ka ria chumini wang chuanin man mo taka ka siam ania min lo hra thiam hram don ni o ko pui lian tak pakhat daya kong pui sira chuan mechanic Johnson chuan a workshop chunga chuan damlo pakhat hi alo boi pui meka he damlo boi pui hi tunge ni ti Johnson chuan a hrebik lo ma se a mel en tang reng chuan tran pui ngai ngoi ni ti ria chumi ni wang chuan a tran pui meka ni chu nu chu a taksa te chawin ele in tur mu mal a in lo na are to ti hriat le a Johnson chuan a thei anga boy somin ele in tur te chu a thiam ang chuan pe in fian te chuan a bar meka chu dam lo khongai thlak tak chuan tunge ni ti han soi turin chakna nei lawa amit po aron meng pe tok chawani si Johnson an ei turam pe te chu a thei angin alo e ve a har sati tak chungin alem ve tok zelani Johnson an a du le thlak le ber chu mei che chu dam takin lo le se ti ania ma se chu hun chu engtika nge aron thlenang ti hriatalani hau si lo Johnson la chuan ami enkawl mek chu tunge ni ti hreder si lowa adam chok zo lo meng ti hlau hlu ani chutia a hlau ni chan po ani ang workshop te ro te nein mei che pakhat alo enkawl chu aruk bo emo atha mi ngai ta se a chan chia zia tu chu angai tu rawa Johnson chuan chu nu chu zoite te hian a berenga a taksai na momo ti hria in cho chu e ram turin a fui ve reng bok Johnson chuan chu mei chia chu alai nat le a unau pa in an fanu te an dam lo mangai le duat taka enkawl ang mei hian a enkawl ve me kani chutia dam lo enkawl mol lai chuan a workshop bula chuan motor lian tak le nal tak hi aron ding khupa Johnson chuan a tira chuan angai thu tak lem lo a chan chu chung lai vela chuan ni tin motor sang rongkal thinin an motor chiate aron siam tir thin wangani chu tiang tur boka chuan Johnson chuan alo ngai maya ni ma sila Johnson na ngai ang ngot chu alo ni hau lo mai kar te chu atamin anal hlom hle a chu kara chuang te chu an za om hlom hle bok polam pangatanga muchiang lo han en mei po hian chulai hmuna chuan mi hosa tu mo tak chu arong kal ni in alanga chutia kar vel an tin fel hnu chuan kar tang chuan mi pan hi rang taka ron chukin chu dum nal takhi aron in thuama chulai vela thil thleng vel chu en fiani om tak hian an hoi kol thuaka chuta kar hnuaite le eng mo kar te chu an bi thuak bok an hu dewa chuan Johnson chuan chutinga ron khup chu makti in an hoi chuak ve a chumi te panhi po chu alampan chuan anon kal ve mek bok Johnson bula chuan ron dingin Johnson chuan chutia anon din chil chu makati hle a an panhi chuan an lianin an smart box sia Johnson chuan angai na hrelo hle mai engma sei lovin an mani chu alo en rengota chuti lai chuan kar pakhat kongkhar chu ronin hongin chu kongkhar tang chuan palian le za om tak su dum ha nal tak mai hi aron pen chuak vele ta ama chu asang tha in a pian na nal hle a mel han en reng chuan mi zo om tak ani ti a hriat ngala a thuam hno an en reng tang chuan chu pa chu a re thei hau lawang ti chiang hli ani kar atanga aron chuan hu chuan zoi muang hian an ding mara abul vel te chu an enkawl chumi hnu chuan Johnson a lampang pan chuan mong changin arong kal phei ve meka Johnson chuan chutia local lai chu alo thlir renga aril ru chu nuam lovin angai thata hau lo mai Johnson chuan chu pa chu chiang le zulan en chuan a mela chuanin engmo tak ve ni om tak hian a hria parorum mel tak ni ma sela a mela chuan ngil nei na le leina na hi a mutel bok a mel chu a hlim lo hle maya Johnson te bul chu rompan zelin Johnson te bula ron thlen chuan Johnson chu an endu thuaka chutia Johnson na en atang chuan ami chu la son vata asira meichia khongai thlak tak lo mu bam lampang pan chuan akal phei ta vata Johnson na lo biak na kapu enge ni ta tia lo biak na po chu ngai poi mo lovin chu meiche lampanga chuan abok khup phei hi ani rengota chu meiche bula chuan zara ka fanu tin amit ti chu adang seng lo hi ani ber mai zara po chu thoman thre chuan chaw takin lo meng chuka chutia apa an mu chu theilewin apa chu alo ban ve troka
ami tui chu alo luang chok nge ya chuti lai chuan chutia thil thleng lo mureng tu Johnson po chuan chutia an pa fa an in mu chu makati hle a makti takin engma po soina chang hrilevin alo thlir reng rengota chutia an pa fa loma wanga an tra anin ko vong nu chuan chu pa churon hoi chukin Johnson lama chuan tlangwal kalome o ka fanu hi milo enkawl saka wangin ichunga kalom tak zetani ti in Johnson hne na chuan an soya Johnson chu a hrilala hai hle mai a chan chu mai cheno pangalo enkawl chu mi ho sa tak fanu alo ni rengem ti angai to meka chutia engma po soina chang hrelawa angoi reng lai chuan chu pa chu ron tong chuak le a kamhing chu chief adamania he hi ka fanu zara ni ka fanu zara hi hun engma chan tangkha na bowa kan thei angin kan zonga ka beidong man lek to sin nima sela helai huna nangin lo enkola kalom tak zetni antilea Johnson chuan chupan amhingan soi chu alo hrena samai achan chu July khuwa cheng to phot chuan chupa ming chu hrelowin omlowange ti thei khop tur hian alara chu ala na chan po Billionaire ani tlatani chutia anin biak boilai chuan gat pakhat chu an bula chuan lokal nain chupa bula chuan sar ifanu zara hian in enkol na tha mamo a chu wangin damdo in lampang te kan pan vata thazok lo mo ti in chupa hena chuan thu an rona adam po chuan chu lo hre thiamin alu chu an bunghata chuta Johnson lampang chu han hoi le in khoi tenge ka fanu hi mu ti in zaidam takin an zota Johnson chuan chan tumin akan ang zuwa ma se chu milai tak chuan zara chu arong khu ta bor mai ataksa te chu khur loklokin apa banin chan chuan a thurenga chuti omta chu adam po chuan a fanu chu a soi lokloka zara buite ti in mang ang takhian a soi bora gate po chu rang takaron tlan ngalin zara chum boipui nga zungzunga Johnson po chu zara bula chu rom tlan phewatin ani po chuan alo boi som ve bok chuti lai chuan gat pakhat chu ron tlan watin motor tang chuan first aid box chu aron la chuka zara chu a thei ang hian a boipui ngal boka Johnson a rel ru chu a boi hle mai hun kha le chen alo enkol to dam chuak se ti em abula ni ngamaza lo om to chu tuna apa ron thleng ta chenga apa enkol na hnuaya damdo in changka takai in enkolin thataka dam chule be seilain chutian om ta mai chu aril ru a boi hle a chuti lai chuan ga ta chuan rang takin zara chu motor lampanga chuan an foi pheya Johnson po chuan engma thiam nei lo chu an chetla lai vel chu alo clear ve topa motora an foi pheilai te chuan mitui hnam te lo clearin hun kha le chen alo enkol to dam chok se ti em a kho har hnem tu ber dam chok le vat se tia alo enkol a be se em chu hroi bo ani don ta ani Billionaire fanu ani a ani mechanic chu engtika ngein mule angti angai tu ngam phalo ani chutia mitui hnam te walo en reng lai chuan adam chuan Johnson hena chuan tlangwal eron kalve ngai nia damdo in thleng khongai takin minon zui vero ti in aron nge na Johnson chuan ole IT po chan ma chuan ga jinga pakhat chuan Johnson a bana chuan nge takarong ka in ka lampanga chuan a kai phei ngal dota ani na taka chuan adam hian ama aina fan chungchang ana dan chungchang hi a hria chian zo karin wangani ana dan zungzung te ani enkol to dan zungzung te po Johnson hian doctor te hil thiam vekarin wangani damdo in chu thlengin zara po theiang angin doctor le na se chu na lo boipuya Johnson po athom ngai kalani wangin oil rim te chu nam ruma oil rim nam mai baka kuta te chuan ala kai noi bok an in en chenga chu tiang lai vel anom na lai vel chu antify ro pui sia chu tiang thom no top niknika chu lai vela om chu ain thiam lo hle a zara chu na se doctor te chuan boipui mekin adam le Johnson te po chuan pon lapanga chuan zara chanchin chu hlau thong takin an lo ngai chang meka adam po parorum hosa le za om takai chuan manifa mangai taka mitui ta puran om chu Johnson chuan pathatakani tia hrethiam theita a chutia doctor an hadun lai chuan Johnson chuan adam hena chuan ama a hrilman lo ta chu an soya hun engmol yamta ani chi hretolo chumini chuan ro te surin treketla in thli te po athong nge a dor tu wa kan nei lo wangin workshop po ka khar ma a
chu tia workshop pa khar live vel chuan kan workshop sira tayar kan da khom na chuan thom ka hret tlata kan ngai thak chian chuan zoi te tap thom ning ka hret tlata ma se thom danga tam em awangin thile ruale trek te atlak na sata wangin ka beng cheri mai maya kan ngaya ma se kan ngai thak chiang chuan thom danglam takan tlatani zo te mai maya kan ngai le dewa ka san mai ka tum lai takin ka ril ruwa thil dang ron lu thuta chian ngei tha hriat na nei in chu lampang pan chuan ka vakal phia chu te ka vakal phei chu i fanu zara ngei hi chulai hmuna chuan alo omani atira chung ka hlau thong dewa han boi pui lo mai ka tumani han boi pui viau mai la engma enkawl na tur chum le pai ka nei lawa damdo enkal pui na tur ka nei box si lo ka kuta kabula omlai na thiang ti ka hlau hlu hlu a mi in lo thita se eng angin nge min ngai ang ti hi ka ngai tu pha ngam lo ni police bank te hial han thleng se kit na par som min tianga ka chunga nge lo thleng ang ti hi ka ngai tu pha ngam lawa chumi ni wang chuan kalsan mai kan tuma ma se chuti tran pui ngai ngoi han kalsan chu adik thein ka hramol si lo ka hmu dan chuan mun hla taka tanga engama hlau ne wanga hilai hmun ron tlan chian ning ka hria a ha mel hle a chau mel hle bok helai hian a him thei be sein a ron tlan chian nia ka ngai bera chutia ama ka ngai chuan a tui hal thu lo sein ti chu kan pe a chau ti hriat hle a engma danga soi thei lo ka khongoi hle a chu ta tang chuan in engpo tur huamin ti hian kalo enkawl ta ni thil danga soi chun zom le ma chuan in zara omna room lampang chu aron in honga chu vele adam chu tho chu vatin zara room lampang chu panin akal ta wata room atang chuan doctor chu lo chokin doctor hne na chuan ka fanu zara hi enge an ti in alo zot wata doctor chuan onem deuh hian ifanu chu a thalu tuke ataksa cha dewa ele in turmu mal ai lo na rei to a chumini wang chuan a chaw mai mai ni na na danga nei love he dam doi na hian engma chen chuin omanga ma selin omrei lawang da ka ruk nu vela chuan in chok thei mayang amaro chu chu hnuwa chuan ele intra a ina ngai ni ti in adam chu an thrila adam chu chung thu an hria chuan alom hle mai doctor chon johnson lampang chu en pa hian an nui deuh saka thinpa thei pato pe lo en kola wangin tun din mun hi kan thleng thei ani hi i thei angin e tu te lo pe lo la chuan tun din mun hi kan phak top lawang anun na kan chan man lawang ataksa chau wangin he khovel hi a chur san ngei ang ti in johnson he na chuan an soya johnson po chu alom hle mai chumin huwa chuan adam le johnson chu zara room a chuan an luta zara in johnson alo mu chuan alo ni varvara zoite hian lom thu alo hril bok chumini vek chuan zara chu damdo in tangel chuaka apanin an in lampang panin an kalta a johnson po chu a workshop te lampang pan chuan kalin chumi zan chu atlai war chiang hle a angai tu na chuan zara lo enkawl dan zong zong te anin ton dan zong zong te kha angai tu le ta chutia ngai tu lai chuan a ma huna enge lo thleng ti eng ma reng angai tu phak lo ani atu ka lo nia johnson po chuan ngai chu thok le in motor che siamin kan hoya chuan amurana chuti lai chuan a ma ni a hriat ang chiat thom kha chulai huna chuan alo thleng le a motor na le changkang tak tak te chu chulai vela chuan rongkalin aron ding le khup mai johnson po chu thom hreta wang chuang kar hnuai tang chuan chuakin an tho choka abul vela chuan an khomi pui theng khate po an lo ding khupa chulai motor lo ding chu an lo thlir thup mai chu ta kar khong khar chu rin hongin zara chu aron chok ta zan zana a bei sei lo deuh chu tia zara ron chokan mu chu johnson chuan makati hle mai chu ta zara chu rongkal phein johnson bula chuan rongkalin engma soiluin johnson bula chuan aron thring thri rungota johnson chu hril hai kher mai khatin ti su an ti rungota zara chuan johnson hne na chuan kanun namin chan him saka wangin ichunga kalom tak zetani an tia chutia soilai chuan mi puite chu engma an thre lo wangin an hoi ka ho mai achan chu johnson hian min an hriang ti hlawin zalai hi aruk thei ang berin alo enkawl thrin ani chutia mi puite angai na hrelo taka an omlai chuan adam chu ron tong chuakin voina hian thil thril du chau ka nei ani johnson hian ka fanu zarai hi hun engma chena lo enkola thi mai tur chu a thei ang anga e tu te lo pe in anei ang te alo pe thina chu wang chun ka fanu hi tun din mun hi adin thei pha ni tuna chuanin
helai hian workshop tero te ading to lawanga workshop liat pui adingang chu midang ta tu ni lovin ama Johnson ta ngei tur hi niang ka fanu milo enkawl saka wanga ka lom tu soina tur anianga chu ko lom tu soina tur chu min pom sak ngei po ka be sei tlat ani ti in an soi dap dapa chu thu an han hria chu mi pui te chuan lom puin kutam beng dur dura ma se chu ti lai chuan Johnson ber chuan angai na hrelo hle a chu thu an hria chuan abar khei hle ani angai na hrelo tak hian adin na ngai a chuan ading renga adam chuan thu han soi chun som le in ma se chumi ka ti ma chuan Johnson hian thil min hril ve nga yang ka fanua chara tanga kadin mu ma zong khan thil thendan kim chang eng kim hi kabula hian soi se ka duni ti in an soi le dap dapa adama mela chuan eng kim chiang taka hre ta duni ti alang chiang hle a Johnson chu azam hle a thil pakhat lekpo a soi sual ni chuan thil eng kim chu ain thak dam lam vector ni ti a chiang hle chuti lai chuan chulai vel bor chu are thupa me pui chulai lo pung khom te po chu mong chang hian an tol hnung hret hreta chung lai vel bu rok chu aruk tak chuan arit ru hle mai Johnson a ril ru buai le engma soina chang hriat mai lo dana chuan zara bo dan chung changa hian thil thup lian tak mai anei em niang le Johnson chu azam to te reng nen abula chuan adama gat thrang te chu aron ding khupa chuti lai tak chuan adam chuan Johnson thil chu min hrila hun tu ti in an soi non le a adam okki chu adam le a ma se engma tak chu a thin lung chunga chuan om ti hriat thei Johnson chu azam le a akut chu khur dar dara chuta mongchang in ron tong chok ta tlailam thim thet ani a tlailam thim thet a thil thleng ani ru asura chuti lai chuanin hilai hian ko ma ti in omna chu kokin tayar lampang chu an kok wa sulai vela son ani chu nu chu lo omni antia chuti lai chuan zara po chu apa adam bula chuan lo thu in Johnson a thu soi chu ngun takhian alo thlirin alo ngai tha a Johnson chuan han soi chun zum zelin khamizan khan zara hi a chaw em a trampui lo mai poka du ni a chan chu mi in tual thata min ngai ang ti te ka hlawa kidnap tu min ngai ang ti te ka hlawa ni nima sela trampui ngai kha tha ka ti a ka thei ang toking ka trampui a ma se engma nei ka nei si lo mi te angin damdoi na han kalpui na tur le damdoi han le ne tur engma ka nei bok si lo a ma se ka thei to pin kai le in tur nei te chu ka pe ve ta maya atira chuan tui ka in tir ma sabera an huwa chuan ina te hroi ho in ka poisa nei chun te chuan in atana thatur ang te chu ka lei ve boka achang chuan sup te po ka lei ve bok achangin tui chau in thei chang oma achangin cho e thei chang oma achangin sup chau te po a hop thei chang om bok ama hi aron tong thei nu chuan ein thlashung em a katana har sana thlen tu ni a hlau em ani kabula zarai na soidan chuan mi tu te na mon mana amman na tang chuan ron tlan chok thei hlewa helai kan workshop bul hi ron thlengin helai hian a him be sein chaw takin helai hmuna hian ron umta ni in a in soyani antia chutia soizo chuan adam chu in rol vatin chu mi te chu tu te nge ni ti in ovin takhian aron zota Johnson chuan lo chang vatin ka hrelo tu te nge ka hrelo ama zarai po hian a hrelo ni ti in a lo chang ve vata zara po chu ron in rol ve vatin apa ku chuan huanin pa tuna chung ka him tolom thu hnu do na ngai tol hle nem ti in apa chu an thrila chutia fanuin an thrila wang chuan adam po chu a thin lunga nem le zowa zarai chanchin ain hril po chu an du tok ta a huna kal zela thathum man liam meu chuan chulai workshop tero te om thin chu workshop lian pui lo om ta chulai vel bor workshop a chuan ani ai lian ne changkang reng hi a om lo chu workshop a thok ta chu antamin engineer po tam takan ni a chu workshop nei tu chu Johnson a ngei chu ani atira chuan chu workshop chu du lovin Johnson chuan adam hena chuan anila ma se adam chuan Johnson he workshop hi nangin min dia lawa ni ma sela ke chuan ka pe che ni ka pek chan che po engkim i hriat vek to kha ka fanui lo enkawl dan chung changa ka lom tu soina ni ti i hriat vek to kha ti in a hrila chu thun hriat chuan Johnson po chuan apom ve ta ani huna kal le dewa kum khat chung le ka Johnson chuan adin mun in thausia te an ngai tu a tuna chuan mi ho sa lo ni der to mai chulai workshop a chuan ni tin mai chuan zara chuan aron tlo thina thil hrang hrang te soi dunin
an no pan lai chan chin te an zo du na chumi zo chuan car chung chang te an workshop chung chang te ti in an ti po a in rol thin hle ma se chuti lai chuan Johnson chuan zara laka chuan a thei anga in tiar filim hi an du thlata a chan po zarai bula om chuan a thin lunga aril ruwa engama sei thiam lo hi a om tlat ni hian a hretlat thina zara hi a hmangain a du tak zet ani ti po a in hria chu tak chu zara bula om chuan a in sum thelo hian a sei chuak mai eng ti hlau thina ani na dik taka chuan ama chu mechanic mai ania zara ero chu billionaire fanu ni mechanic le billionaire fanu chu an in koprem thei hi aring hlol lo ani zara telaka chuan in lak hran chu tum ma sela ani na dik taka chuan in lak hran hlei thei hi ani thin lowa a chan chu adam te company motor zong chu Johnson workshop a hian engkim an check-in an enfel thin ani chuti nga ti tur chuan kumma chung contract an siak tlata chutiang vel ani wang chuan a kha to ka meeting te an nei fo nga ya a in hla tak tak thei lo ani ni khat chu Johnson le zara chu an ti le a zara chuan long thu hril le in nang hian a voi ni na tan kanun min chan hi mani khati an nangin I workshop amin mu khan min tran puya ikut nge ya e tur min bar ma ka chuan ka kut thian engma e chak na in bar chak na reng hi ka nei to lova kanun kha abe dong tak zet zet ani tu mai min tran pui pe hi ka ring ngai lova ni ma sela nang chuan mangai tak le duat takin inei ang le inei chun te min pe a min bara ka e lo thei lo ani kha imi mangai na kha engtin nge ka ro se nang cho ti in an soya Johnson chuan khang zong te chu mi te pon an thei ve ka lom ni pa ngai pon an ti thei ve kang ti in lo chang zong a ma se zara chuan khang kha mi zong an thei lo top mai ke mi ber tak ka ti khan ibula ka rong kala eng ang mi nge ka ni ti eng mai hrelo ni ma sela nang chuan mangai takin inei chun min pe a min tuam hloma itan po eng ang nge thleng ang ti ingai tu reng ni ma sela nang chuan inun thapin min enkawl ani ka chungai thil ti hi aro pui tak zet ani ti in an soidap dapa chumi nu chuan ti danga te an pakaya in ngai takin an thudu na chu tian ti lai chu an pa adama chuan alo thlir ang ani ti an hre hau lo hun aliam zela ni khat chu adam chuan Johnson chu office a kowa engma in thot lok na le in hril lok na omme lovin zo na azo ta khau mai adam chuan Johnson ka fanu hi hmangayam ti in azo ta topa chutia zo na an dong chu Johnson chuan makati hle mai han chan mai ngai na po hrelo achil chu an lem deuh khala chuta zam taka han tong chuakin ifanu hi ka zani ti in an soya adam chu in rol vatin chu ka zo na ni lo ka fanu hi hmangai lo hi ka hredu ni ti in an zot non le a Johnson chuan lo changin choi deuh rai hian ifanu hi ka hmangai ni an tia adam chuan a tha e amaro chu ka fanu hi ka nei chun ania itina turon ni haulo an tia adam chuan hun engma chung chu a fanu le Johnson te che jia chu alo en thla a fanu le Johnson a che jia chuan an in holo ni ti a mu theya Johnson chu a fanu tan pasal thata ka ni thei a be sei tlata a ring tlata ni chumini wang chuan tuntuma po hian Johnson chu ama ka nge to ka hria du wangin office a ko hi lo ni a Johnson an a fan chung changa angai dana zona a chan dana chu no lom hle a chumi ani awang chuan arang theiang bera a fanu le Johnson chu in nei tira du tlat ani in nei na po arang theiang bera bo sa du a ni eliam zela thlakhatan liam meu chuan Johnson le zara te in nei ni chu alo thlengta zara chu anal hle a zara chu apa chuan rong kai chuakin chung lai vela mi pui te po chuan zara chu nalanti in mel than ti hle mai in nei na chu an tran don ta a chung lai local zong te chuan chu in nei na chu an lom pui ve kamati lain mi pui lam panga tang chuan boina aran chuk ta tlat mai he in nei na hi chun som the ni lawang he pa Johnson hi mi bum mangani ti in mi pui lam panga tang chuan o aran chuka chutia o lo chu awang chuan mi pui lam pang chu o lo chu na lam pang chu an hoi thupa mi pui kar tang chuan mi pakhathi arong kal chuka Johnson te ma chuan non tingin Johnson chu rong kokin he in nei na hi in kal tlang pui thei lawang he pa hian thil thup lian tak anei ni aron pe cher mai mi pui te chu an lo ngoi thupa
chu thil thleng chu makan ti hle mai zara po chuan Johnson chu amita tak chuan a enkala chuti lain adamero chu a ngai omin a cheson ho lo thung chu pa rongkal chuak chuan lekha chu ron lek chuakin chunglampanga an lek hian in hriat chen du chuan he lekha hian engki ma chuang vekani ti in an lek wa a Johnson chuan chutia chu pa ron ding chu makti in angai na reng reng hi a hrelowa chuti lain zara mit mengai ro chuan zona hlir hian a khata Johnson chuan a rilru te te in a hun kal towa a soi chua du melo atana poitur phor chu sak tura a in ngai ta a Adam chu ron tong chuakin chu pa lampang chu hoin chiang takin an ena tunge ni thu an zota chu pa chu ron tong chuakin Phillips ani thu le Johnson chu a hria chen viau thu in an changa Phillips chuan Johnson chu ko pain he pa hi tun hmain voi khat zela tang to ni ti in an soya zara chuan alu thingin a oilo mel hle mai Phillips chuan a lekha ken lai chu zara ma chuan han lekin I oilo chen helai hian a om ti in an lek khuma chuti lai chuan Adam chu ron in rolin Johnson lampang chu hoin athu soi hi dikem ti in an zota Johnson chuan zoi rai hian o dike tun hmain voi khat chu zelai hian kalo tang to ni mima sila hun rei takkal ta kha ti thung ti in an soya chung lai mi pui chuan chu Johnson athu soi chu zoi hle ma sila chiang takin an raveka an makti chu an in en hu loma zarai ro chuan Johnson amita chuan chiang taka enin criminal ni mo ti in an zota Johnson chuan oni e kati palutuk an ti zuya zara chuan in ngatinge mana min hrilo ti in an zot le a Johnson chuan kati palutuk ka hrin ngam lo che ni hril che ka chak thina ka tum thin ma se ka hmangai em che wangin ka cha nang che ti ka hlawa chu wang chuan engma ka nun hlui hi ka hrin ngam lo che ni ti in zara hena chuan an soya Adam chu Johnson a tong kam chuan a ril ru hne hle mai Johnson chuan han soi chun zomin hun rei to takania nang zara nen po hin engma kan lin hrelawani kanin ton tran tir lai ai khan ka din mun hi ala chhle zuala arem chan dan ang angin sumle pai ka thok chok trina kain lo ve lob lok thin chu thil ten lai chuan mechanic tho kania nima sela assistant kani chumi jan chuan in ka na chulai vela chuan alo thenga in rong na sang lo thlengin chulai vel chu boinoi hi ni ber chumi hnuwa chuan police car chuan thlengin ke chu mirom manta ke ka lo tlan chia si lo wang chuan chung lai vel in rong na chu ka tel ve nge ya nga in min manani ani na dik taka chuan chung lai vel chuan in rol na pakhat ma ka nei lo kha thil ten zan khan khoi lai vel ma kal na tur ka nei big lo wangin workshop pa chuan kariaka anti lai chuan in Phillips chu ring taka lo nuin aron tong choka dot nei chu dot ti in aron tong choka ma se Adam chuan Phillips chu lo khapin Johnson hena chuan chun zom ro antia Johnson chuan soi chun zomin ti chuan police chuan min manin car thum chung zela min da ta ni ti in an soya han soi chun zomin chumi hnuwa chuan police chuan misual chu manin police ten thun han zo chen chuan misual ten nen chuan ke chu ingkung koina kan nei lo tir hria ti chuan ke chu min chhuale ta mai ni ti in an soya chumi hnu chuan zarai chu amin taka enin zarai hena chuan zara poisoi lo kani midik lo te wangin katang mai mai ni ti in zara hena chuan an hrila chuta Phillips chu ron rolin document chu han keng kangwa hian man chu ni ngei kha o ti in an soya chu vele dam chu ron rolin khoi mo document chu ti in lang an tuma ma se Phillips chu na lo pe du lo an huwa chung ka chuan chu lekha chu han potla in Adam hena chuan an pe a Adam chuan document chu han en chiangin an thlek wangwanga an huwa chuan ron tong chuakin he document a chuan Johnson man thu chu ain ziak ngeya ma se an huwa hian chuale ani thu po ain ziak chiang bok tin a chu rol hian he case po hi a fel thu an ziak bokani ti in an soya chu thu sei zo chuan Phillips lampang chu an hoya he le khabu chuang hi engki mi hravekani a chu thu te a case zong zong a fel thu te po engki mai ziak vek chu wangin boina tur engma om to lo enga tinge he in nei na hian boina siama helai hunai local ni ti in an zota Phillips chu ron tong chuakin kha workshop kha ka unau pa ta nia kha workshop kha hepa Johnson wang hianin atla chevekani ti in an soya Adam chu roin rolwatin
ro rel na dik du wanga helai hmuna rong kala boina siam hi ni lo in each sik na wangin helai hmuna hi ni lo kal ni jok kha workshop kha iuna pa ta chu ni mai thei ni ma sela tu na chuan Johnson ta hi ni ti in Johnson thawang chu aron hawa zara po chuan Johnson lampang chu enin kanun na min chan hima engkima karing em che ni ka hmangai che ka hmangai reng bokong che ti in Johnson en pa chuan an phun sep sepa chung lai om mi pui te po chuan Johnson te soi chu adik nge in ringa in nei na po tluang taka nei chen zom tumin ain bo sei le ta chutia ain bo sei lai chuan boina aron chaw le tatlat an zinga tang chuan mei che o hi ron chokin he in nei na hi a him lo ni kan zinga hian zarai kidnap ani chungchanga khan amo phur tu hemi zinga hian an ngei ni ti pa in Johnson chu aron kok wa a ka ming chu inspector adiboyor ni ti in a ming chu aron chalbok chu thun han ria chu zara chu Johnson la katang chuan operation dora adam po ameng rum ngal ul mei zara chuan Johnson chu amita enkawl chung hian athu soi chu thu dikani em ti in an zota zarai mela chuan thu dik hriat chakna alang chiang hle a Johnson chu amhangai to sia chu inspector thu soi chu thu dik lewani ti in ron chang se ati hle ani Johnson chu mong chang aron tong chokin ka hun kal to le ka tun hun thleng hian tu ma thin lung le mi ti na thi ka tum ngai lewa tun hu thleng hian ka tum lo bok zara ka hmangai che sin an tia inspector chu ron tong chokin Johnson a dara chuan han vuanin tu main helai hmuna hian thiam lo an chan tir lo che nia helai hmun hi courtroom pon ni lo bok aron ti vele thung si adam chuan chung thil kal dan vel chu hrithiam theilo ka fanu zara kidnap chungchanga mo phurtu ni om takin ama chanchuak tu hi iron pu bok sia tuna khatikha ni ron tong le bok sia enge om zia ti in abo hle a inspector chu ron tong chuakin zara kidnap ani khan arbo tu te hi an fing hle a anu po a thei angin kan chui ngalani zara hi mun ngaya omrei pui lovin mun sang thanga an kalpui zela keni pon mun sang chu kan chui chok zela chutia mun thran ang kalpui ta ka chuan zarai taksa chu lo chaklawa mun pakhata omlai chuan zara chu dam lo vaka a taksa chaklovin engma ei hlei theilawa chumi ni wang chuan a robo tu te po chuan zara chu hlutna nei to lo turan ngaya thi mai turan ngai ni chulai huna kalsan mai chu tha hre in anril rukloma zara chu chulai huna tha mai chu anril rukta ni ma se an zinga chu mi fel tak pakhat thi lo omin zara chu tha du tlat lo thung tuna hian poi kan khoi towa ma sela ai poi le zual jok tol tha hi hli nge kan ta na tulna ti in a thian te chu alo khapa a thian te chuan chu pa hne na chuan he nui kan tha lova helai huna kan kalsan chuan alo dam chok le hlo thei chumini wang chuan ke ni hi o samte mi ron chui chok thei don ani chu wang chuan helai huna kan tha chuan aka kan hupanga police ten mi ron chui ji na po kan tan in thiar film ol zo kang tin han that lo mai la hei dam chu porin om to lo chu wang chuan kan tan boina za kho mai turani ti in ana hrila ni ma sela chu pa chuan kan thalo chungpon tia thidon ni chuan that lovin kalsan mai ngu chu wang chuan tual kan tha kher hi tulna om hlei nem ti in a thian te chu ala nial fana nasa taka in hialin tha du lo pol an oma ato pa chuan in chu nu chu kongsira chuan pain an kalsan ta topani chu ifanu zara ngei tha du lova chu zalen du tu chu tuna ifanu bulading Johnson ngei hi ni ti in inspector chuan an sui dapa athil ti sual pon sakai ma in zarai nu na chu ama wanga hiamani ti aron pon chua sakhi ang bera zoka chu thu zarai nan hriat chuan thil an ngai to choka room thim taka omlaya aman tu te ti kha a hra chok ro wa ama chawin ama tha mai an tum ti po a hra rengani chu ti line ama tha du lo tun om ti chu a hra ve renga nima sela chu room chu thim ema wangin engma mu theilo tun hun thlenga aom theina chan chu abula ding Johnson awangani ti chu a hra chiang tel tela apa bula tang chu uncle sonin Johnson abula chon vakalin Johnson chu awako tapa trapur chung hian nangma wangin tun thlengin kaladam ti hi ka chiang tel mai mi ten eng angpon iom dan le inun hlui choron soima sela nang chu ka hmangai chia kanun chan him tu ni bok ichunga ka lom nu tuke an ti non le a ani na taka chuan
zarai ruk bo tum na hian Johnson hi in rola tum reng lo ei zon na nei lo lai tak ania zel tanga chu hlim ani bok chumini wang chuan poisa hmuna tur zong roi thina a thian ten somin in hlon tur sum le pai hmuna tur thadeu an hriat thu an hril chuan a zui ve maya mi ho sa fanu kidnap chung chang an relin ti hremi lovin akal ve top ani mi an kidnap ani ti an hriat meu chuan thil ni dan tur engkim chu alo ni vek to sia chutia anom lai chuan adam chu ron tong sok le ta mi dang te trampui ngai an om lai a trampui tu chu mi dang te tong kama wangin kalo ring hlel man chia min ngai da mang che Johnson tu na chuan ka fanu pasali ni mai ba ka kan chung ko mem bare ni e an tia chuti lai chuan mei che pakhat hian kan chun zom le thei to ngem ti in aron ni varvara chuti lai chuan mi puite po chu ron har zokin in nei na chu tuang takin an chun zom ta ani hun aliam zela Johnson te pon hlim hle mai chung lai vela workshop om zong zonga chuan Johnson te workshop chu alien bera anu pa chuan ni tina kal dunin thil rang te an thok thin bok eile in tur te siamin chung lai vel mi har sa te eile in tur tan chuan an sem thin boka Johnson angil nei na le mangai na anei na salsia chu chung lai vel mi te chuan an hra chiang hle a tin ama en ton tlakin ataima a workshop a chuan ni tin chuan na thok ve in anaw te tan po en ton tlak takhian anungani anu pa chuan kartin si top nin ei turan siama kan soita kangkhan chung lai vela kongkam vela ei tur nei lote mi har sa jok te chu ei turam pe thrin ani chung lai khuwa le an then om te vela chuan Johnson te nu pa che dan chu alar hlea mitam tak chuan anu pa chu an ngai na in ambula po an tal hnem hle Johnson te nu pa chuan arom pan tu te chu thei to pin alo trampui thrin ani chu ngangil nei na wang chuan mitam tak te pon an du saka tin pathian pon mal la so mani chu wang chuan workshop te po chu lo lian thurin anu pa inkara po in hmangai na chu in so nge zelin an dam chung hun hmang turin an hun chu an hmang mek zel ta ani ole ngai thatu zong te mi hring te hi ti sual pakhat ma nei lo kan om lo ome amai ro chu khang kan thil ti sual te khan an hnuwa min volet theya kan hriat du to mi lo te kha ron hailan le hi ni thin chu chuan kan nun hi ati chiange ti tha ti ero chu ka tha thiam kher lo ke ma ni thewa kan in zo dang kan hre ome ka soi tum ber chu mi te kan tran pui hian phut let nei kan tram pui thin nge phut let nei lovin kan tram pui te kha kan vek hre ran nge kan hre to lo khang te kha kan ngai to na tan han seng le ti kha kan soi mai ni e mi hring hi chu in tran pui ton tur vek kan ni a kan in mamo ton vek ani ti ro chu kan hriat nu vek kha ani kha ole mizoram apo in tram pui kan ur em hi mo tiro pathian in men trampui le vele thin ti kha kan hriat kha thlir tu le ngai thla tu zong te in zawa in video mi lo en sakna mi ngai thak sakna kalome in zawa in hun man nuam le vek ule